Spain versus Belgium. Preview and tactical analysis. World Cup 2026. Jibay ule. Janin hiyan FIFA World Cup 2026 round of 16. In khel puile munom tura mitam takinan ngai. Spain le Belgium te in khel turchu kan Thlirlawk lok don ane. Hetiang ang stage nga chuan khoilam lampo ti sual le chet sual pal athiang to lo. Voi khat in khel chau minute chom ko chung hian team pakhat jok chu achung nung jok ka antrang don nge ya achak lo jok ero an ho ngal angai to don ani. Spain lamin an man lai tiki taka pass goal thin kha ron thak thlengin tun lai modern football milin tarlaya ball pass goal koi reng lavin chak taka malama ball pek chu thoi verticality an ron mang to a Belgium lamin an golden generation te liam nuwa ron thak tu player thar thuak thale chak tak tenen an ron machon thung don ane. Zanin hian tunge tactical betila hian ding changzo kang Luz di la Fuente nge Domenico Tedesco pingzo kang he video a hian team panhi ta din mun kheldan phung le player poimo big te kan soi ho don ani kan lu chil main ka channel hi ilo la subscribe lawani chuan lo metla like bok la I prediction chia kha komena ilo soi ve ngal don nya ama sain an group stage paltlang dan tele tun naya an che chet dan le che that dan te thlir chuan team panhe te hi kalkong rang hlak atanga quarter final hi ron thling te an ni ati thei mai ome ole team panhe te hi toite in khai khin lok tiang Spain La Roja Luz di la Fuente an huaya Spain hi an munom takzet mandewa pass voi sang khat chuang nei sia goal thun thei chuang lo ang Spain kha an ni to lo group stage apo an tuana thatle kha high pressing an mangna em a tarmalama ball thon phei zungin directness an nei tha em ani an tar nuwa Americ Laporte le Robin le Norman te anin rem hita tarmalamin an nornat em lain tlar nung an lo phui tha tho thri nani Spain mi zia thar chu ball an chang nima ma se an chang reng ringot lo goal malam an thleng rang em to ani. Belgium the Red Devils bethung tlar nung lama out pass te anga merin tlak le ngit an neya midfield lama la khovel player thaber Paul Kevin De Bruyne Rorel pui turin ala omzuya chu mai ala ni lo tlarma wing tona Jeremy Doku te anga mitlan chakle dribbling thiam em defender te poddar ne thei tur anron chom chuak tel bok ani group stage a khan an match masabera boina tlem nein an chasual deuh hlava ma se chu mi hnuwa chuan anron in siam rem thale to hle ani. Belgium hi mitam takin underdog angin an ngaya ma se chu tak chu an tan thil khazok ani thei tlar nuwa ufas tele tlar malama an player poimo tak te hi knockout stage a meu chuan ringam an ni to ang he in khel munom na tur chu tactic in be na hi ani ang coach panhi te hian eng tiang chen nge tlar ma le tlar nung an rem don yen te ang pakhat na chuan midfield rorel na the engine room Spain chuan ball position an thunon le ngei don ti hriata midfield a Rodri om tlata bangin game tempo hi ama du danin athunon thai ani chu Belgium lamin entin nge anchin felang Belgium hian midfield a low block nge an mananga Spain ho ball pekwal tur hi high pressing low nor thut zongin an lo dor don Belgium tar male midfield inkar ahlat lutuk chuan Rodri le Pedri Fabian Ruiz te hian nuam titakin ball an sem kual dona chu Belgium tana thil hlaom bertur ani panhina winger versus fullback khovel mu mai phallo helai mun hi zanin in khel ma ruai tu tur ani helang Lamine Yamal versus Belgian left back Yamal hian veilam atanga ball ron khallua akeding lama pet goal hi atumber ania Belgian left back hian anmal tlat tir ngam don nge
winger dang tlan kual tur lo thunun tu tur midfield an mamawang Jeremy Doku versus Spain right back Doku hi 1-1 a phei chuan khovel winger man ro la omber pol ani hialang Spain right back Denis Cavaja hian achak na le experience mangin Doku atlan chuak tur hi alo dang top theiang nge Doku hian tlar hnung aron pot dar chhezok don pathumna transition and counter attack Spain lamin ball an chan roll in counter press an ron tinghal dona chu Belgium hian an lo paltlang theya ball kha De Bruyne yan an pek thlen ngal chuan Doku le Lukaku te an tlan chuak ngal dona tlar hnung veng tu defense te tlan let man lo Spain tan a hlawm em don ane zanina in khel chok dang lam thei mimal thiam thil individual brilliance nei big player pali an thlang chin ila Spain lamain yamal kumno pangte ni ma se aril ru puitling to em a pressure hnuaya po a che thale thri atha thra goal thun chau ni lo tlar malama assist yam konga po a thaber pol ane Rodri ani hi omlo chuan Spain team hian an thiam an hlau deuh tlat thrin tactical foul thiam tak ball don pechuak thiam box si ania tlar hnung veng him tu thaber ane Belgium lama Kevin De Bruyne a vision atra chu a teammate te tlan kual dan muzung thei tina ne le ball pek chu atra passing range se khovela po thaber pol ala ne reng Spain lamin ball an thunun hnem don awangin De Bruyne hian ball anei chun chu counter attack ro pui taka achan tir thiam hle Jeremy Doku atlan chak na chau ani lo ama poin a dribbling hian Spain tar hnung kha a pot dar theitlat zanina hian Belgium tana hlawm bertur ani nge yang ole anni pani hi man tangin voi tam tak an loin ma chon to a statistic clear chuan Spain lamin hena an chang hnem jok thret Nation League ka le friendly matcha te po khan Spain lamin ball position an thunun hnem jok thrin ani ma se khangai tu na kha tuna chuan da thaila knockout stage sa chuan tu team ma anin thla da to lova boruak asan to awang le chaklo hlauna anasat du to em awangin atir minute som panga gol thun masa jok hian in khel boruak an thlak danglam hle don ani he in khel hi ngun taka kan chut chuan atot don em ani team panhi te hian goal an thun ve arin om ma se Spain winger tlan chak tak Lamien Yamal le Nico Williams te khan Belgium defender muang deuh hret te kha tlan pel zung po an ol sam big dona an tlar hnung kha an pot dar hne ngei donin alangani match lo om tur hi ka predict thailo khop maya zanin quarter final match hi tihian kan ring chin vele hrim ange Spain 2 Belgium 1 ani karinga or extra time a Spain an chak karing nangni le Belgium lamin anron bar khai jok in ring nge Spain tlan chak tak te hian hna an chan jokang e prediction chi kha comment lama khan ron jek vero le tu ten nge predict fu kan endonia zanin dar so pan hi le minute som thunga hian in khel tran ani dona lo in ring ursun hle mero chuan ka channel lo la subscribe lo chuan subscribe kha met nge turin kanin soma video dot lia kanin hule thek don ya mang thau le